An lainat awmin khawtlang mipui te an van tit ropui tak em. Tunah hian I aw kha khawng reng teh suh ninawm. Maubawk Ka bula hnai awm a. Chhungkaw khat Comment bawk si. Lungsei hmuna in rawn nei thar te. Comment hmai aw khawng An leh in zeuh. chawpin an in Kuva ei kha chawpin chak la tum la tawng tha rawh. An motor I chawpin kuva ei kha chak rawh. Lei min in hnawh la. An nu ber leivungin a chhilh avangin an la chhuak a lak chhuah hnu darkar khat leh chanve a boral a tihianin an motor pick up hi Samlukhai khawtlang mipui yma nula tlangval tlawmngai te hmalakna in Lungsei yma branch bul tumna in tunah hian hmuh chhuah. Tum chho mek a ni a hei tunah hianin feet 12 vel hnuk thleng chho mek a ni tih kha hmun hla zawk ah hmun hla zawk leh then rual tha te lo hmuh ve tan. A ropui em a a video a han focus ve hrim hrim hi a tha in kan hria tunah hian hei mi tlawm ngai mi thahnem tak mai samkhai branch yma nula tlangval a thei thei te yma member zawm leh tlawm ngai tak tak te rawn fawm khawm in tunah hian hma kan. Ahh hma an la tan mek a ni. A tan hun hi a rem lutuk lo va duangin a then chu kawngpui lamah te khi lamah te khian an la awm a a then chu he lamah te pawh hianin an la awm mek bawk a ni aw tunah hian hei an la hnuk mek a ni. Kei ka kut ka kut zung chal ruh hi a khik avangin ka duan ka tang ve thei lo ti hianin an an kawng lei hi hman la mek a ni hei tunah hianin tunah hianin hnuk chho mek a aw a lawmawm khawp mai hetianga tlawmngai pawl yma a branch ang zawng te leh ah khawchheh aw. Khaw chheh vel nula tlangval te an la awm thei hi a lo awm hle a ni. Hemi lungsei khaw hmuna nula tlangval te tana han hmuh chhuah zia zang chi a ni lo va a motor zu tlakna hi a thang ve deuh a. A hmun hi rem lo em em mai a kawr kam kawr kam mah zu ding zu tang a ni a tunah hianin hei thei tawp chhuah mek a ni parem hre tak tak te kan parem hre tak tak ten hei hma an han la a tunah hianin khawtlangah. A hmun hma chuan remse chuanin a mipui nawlpui pawn a tih theih ang a tunah hi chuanin mi in fit tha deuh ahh tan lo phei chuanin lum hlauhawm te ania keini ang phei chu kan kal a ruak pawn kan kal hlei thei lo chu a ni deuh ber mai a tihianin. Kawng hmun rual rem lo leh awi tak mai ah ti hian Samlukhai branch yma lungsei thalai awm ang ang te nen yma te hmalak nei tunah hian ruahman an kalpui mek a ti hianin lungsei aw khaw thenawm Samlukhai branch hi ani chu lian deuh a. Lungsei hi Samlukhai khawper veng pakhat ang a ni. VC hi a hranin kan nei a, chumi chu a dinhmun a ni. Khawkhat anga la awm kan ni a hei. An ni tanpuina tel lo chuan keini Lungsei khawtlang mipui tan ringawt chuan i tih ngaihna a awm si lo a. Tihian ke thui tak hruizen te hmanrua engkim mai rawn kengin ahh an rawn. an rawn chhuk a thui tak an rawn zawn a kilometer li kilometer nga lai mai hruizen hmanrua te an rawn zawn a hei pakhat pawn a phurh zawh loh ken zawh loh. A rit te a ni a hruizen hmanrua rawn ken te hi a lo awm khawp mai tih kha thenrual tha u leh nau te leh hmun hrang hrang a thian tha te in lo hmuh ve tan kan focus kan focus ve hrim hrim a ni tun dinhmun atan chuan duhtawk rih phawt mai ang ka lawm e.